Chibai ule, zanin tlai chu ka rawn vlog mai mai dawn. Hei a tetei awm a, helai hian khawnge bawiha enge tih? Aw helai bawiha awm a, enge tih a? Diary chhiar. Aw hei a nuin mautuai a kheh mek a, rawtuai zawk tawh. Khawzawlah innei thlalaiin ka han kal a, ka innei thlalaknaah min lo duat khawp mai a, Alpha Hotel neitupa Puma Enga thla ka han la a, te innei thla. An hotel nuam khawp mai a, khilai han kal man a awm khawp mai. An hotel-ah zan hnih kan riak a, nimin tlai khan ah ruah sur hma tiin ruah sur chung chungin ruah sur tam loah ti mai ang. Kan risk lui a Aizawl kan chhuk thla a, nizanah zan tlai ang reng deuh hlek khan kan thleng thla a, chuan aw hei Bawihtei, Bawihtei pawh a lo awm a, umm kan risk fuh khawp mai, vawiinah Champhai kawng pin thu te, lei min thu te kan hria, nimin pawh kan haw thla kha kawng a hlauh awm khawp mai, risk ngai lai te kha a awm a, tlan risk pawh lah te khan han tang vel a. Kopang lunglian pui pui lo tla tur hlauhawm deuh deuh kha tam a, Pathian zarah kan chhungkua in hei hlim takin ka inhmu khawm leh a, umm hei tui tui rialah rawtuai ka lei a, chung vel chu khe a ni. A tete hian eng emaw a siam dawn le? Ti ri vak vak, eng ei siam dawn? Ka hai nge tur nge? Tanghulu a ni kan siam a, Enga? mahse tanghulu. Tanghulu a? Aw. Kurtei maw? Kurtei a chhuang ami? A hei Bawihtei school ah lo bang tawh a. Umm. Bawihtei hi Sunday ah khan violin kan play a, kan play dun a. Content vak kan nei lo tlat duh leh kan play ang nakin ah. Eh ham nasa ve. A tui ngawt ang. Ka mau tui a lei hi. A tui ang. A tui tur a ni. Umm. Ka zin hlan kha min lo ngai hman em? Ngai den. Ngai vak lo ania. Mahse pa nih chan chang ka ni e. Mah maw? Pa nih lo chan vel a. Pa angin lo en vel che a ni maw? I lung len ve thei lo. I lung i lung a leng thin mi. I lung a leng thin mi. Aw chu a lung leng ve chi ni lo a tihna. Lung leng ve thei ka ni lo. Ka chhungkua ka enkawl ngai. Chhungkua i enkawl tlat. Ang vel tuk. Nang mi lo ngai Bawihte. A tete mi lo ngai a. Bawihte mi lo ngai mi ka zin hlan khan. Ka zin hlan in mi lo ngai em? Min ngai vak lo niang. Ngai em aw. Ngai em? Ngai ngai ngai. Ngai vak lo niang. Ngai ngai. Ka zin hlan in a nu hi lo dam lo a, khawnge hei helai hi. Umm ka zin hlan in dam lo a, nileng zan khua khan in a khua kha a lo sik a. Mahse Ka haw tur hi lo ngeih khawp mai hei lo dam vek a, kei ka haw chiah ni zanah khan ka khuan sik ve leh a, umm ka aw te chhang vel a. Khua sik a khitah pakhat lah a khua lo sik ve ringawt a a ti. Aw ka khua sik alawm ka awm na em lawm mahse a dam chho tan tawh. A tui em? A tete siam chu tui em? Vai i ni thei mai em? Nandini a. Bawnghnute leh eng ei tel a? Bawnghnute chini kurtai. A tete in sweet a siam a ni hei. Ka zin hlanin min lo ngai tul tuk hei phei chu hei tukverh a thlir a la thlir bang lo a nih hi. A diary khu kan chhiar sak chin. A pui dawn mi. Tui rial an lo zuar a maw? Albert-a nen kan lei deuh teuh a nih kha. Chuan kan in sak pawh kan en lawk teh ang helai atang hian. Ekhaw an lo zar hluai tawh lo. Vawiin chu vai an chawl a a ruah sur avangin. Bawihte eng lo ang. Hei ka vlog lak lo sia. Violin tum lawk rawh, violin tum lawk rawh, ka lo haw lawm nan. Umm, ka lo haw lawm nan Bawihte in violin tum lawk rawh se. A tui, a tui lo, a eh tak tak a tui hmel leh si. Hepa hi ka zin hlan hi min lo. A buai thlak thei this boy. Khawi U Mami nen Bawihte nen kan eng lo lawk ang. U Mami nen. Aw U Mami nen. Violin kha han tum lawk ang e. Kan hnawk khawp mai hei. Naupang school an rawn bang deuh chiah an la inhak fel hman lo a. Kei computer ah thil hna kan thawk a. Helai hi ka room a ni. Sitting room ah hna ka thawk tawp a in sak lai chu hei a tih theih lo a ni. Hei music travel love ho ina min sign sak te kha ania hei ka computer dawhkan ah hian ka perfume te pawh ka dah a kan hnawk nuai a ni bawihte khawi eng inrem la i violin chu lo la la hei a lai hetiang kan present ang che u bawihte nen. Kan in luah hi a zim avang hian zanah pawh kan kan tho si len banah thawmhnaw kan khai ringawt a ngaihna a awm lo. A te te pawn khum khum hrang pawh nei tawh rih lo tunah chuan. Khum hrang a nei. Khawi bawte ka ready tawh a ni. Thu rawh, lo la rawh violin chu. Ka camera bag te hian awmna tur an nei lo a hei khawngaih thlak a ni. Tiang lai vel hian awm mai mai tun lai chu. Kan sangha khawi pawh hei kan ti hlei thei tawh lo a ni. Helai hian innei thlalak sem chhuah tur te awm hlawm a, pek chhuah tur te la pek chiah loh te. La pek chiah lo ka tih la lam hman lo hian awm nual a aw. Bawihte violin inbuatsaih chhungin thil pakhat kan sawi ve mai mai nge. Innei thla te lo hnai leh chho tawh a hei booking te ka nei ve nual tawh a Pathian zarah. Innei thla min lak tir duh si ka number nei lo. Khawiah maw lo zawt kual hi an awm ve thin a, chumi ah chuan kan open lawk ang e, kan sawi lang lawk ang e, sawi tawh ang khan innei tur te tana awlsam theih nan 986236 986236 2007 986236 2007 kha kha ka number a nia tah hian aw ih Innei thla la duh leh khatiang lam thlalak lama kaihhnawih a min hmang duh kha chuan in rawn ti dawn nia. IG ah hian ka open tho vang hianin a then hi chuan an rawn hrethiam mai a, IG ah hian ka dah ka dah lang sa vek a, marawh chu kha kha lo en ngai lo ten awm ve theih takin tunah pawh hei Khawzawl atangin innei thla laiin ka haw chiah a nia ti mai ang nizanah. Kan han hmang nuam khawp mai a, Khawzawlah innei thla kan la a, hetah highway ah te kan chhuk thla rua sur avangin highway ah te thla ka han la vel a, a nalh viau ang. Umm i ready tawh mi? Ang lo khan mai kan tih sa kha Sunday kan tum kha nun tui ha le nun tui ha le i thiam ang. Thiam lo pawn pawi lo. A violin ka han play lawk nge aw. Bawihte in min tum sak ang. A tum khang lutuk a. Kan tum tir lui ve hrim hrim teh ang. Umm. A lum lutuk. Khawsik rawn dam chho tan lum an tih hi maw. Umm min hruai thin tih thin chu min hruai thin tih hla kan sang a. Kan sa tih ah khan a rawn play ang a, ka in guitar ka lo perh pui ang a, chuan eng chen nge kan sak dawn ka hre lo a, kan peih chen chen hian sa ang. Changhnih leh thunawn vel tih hmel tak tak a, umm changhnih leh thunawn lo play sual lo la tawh a, chuan umm. He hla hi Nahuman hmanni ah music video a rawn siam a, US atangin a rawn chho a, kan channel ah pawh ka lo kawm kha. Hmingte nen music video kan siam sak a, mawi khawp mai a. US atangin a lo ngaihthlak ve palh hlauh chuanin kan hre reng che a, kan ngai em em che a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia aw. Chuan Nuthangmawite pawn an lo en turah ngai ila min hruai thin tih hla ka han risk ve nge. Hei hi i mic ve a lum lutuk ka thlang nasa lutuk. Percussion ka nei lo ang thei aw. Tum thiam lutuk. Ngai lo, ti tlo, ti tawh lo ang. Aw, kha kan ring nghal ang, one take ti sual mah se. A chhan chu kan zir lawk lo a, kan practice lo vangin kan risk ve pawp a ni. A mawi loh ang ang khan a rawn ti chhuak ve ang. Chu violin tum har zia hi bawihte hian sawi ve reng reng teh se. Tum a har teh mai a ni, ka thiam bik lo a violin hi. A hei guitar ah chuan hei tiang lai hi a awm a, a fret hi a awm a. Hei kan duh chinah hian kan kut hi kan dah thei ta a ni. One two three four tih pawh a chhinchhiah theih vek a, violin chu a mam vek mai a. Umm sawi rawh le, a har zia kut a kham duh em tih te zir ve duh te an awm takin ti zawng hian keng la ti zawng hian. E tiang a chutiang em em thiam pawh ka ni lo kha in lo hmu a thiam vak lo. Ka tuna kan hla rawn tumah pawn kha kha rawn ti sual nghal a kan vawi khat tih na nia Sunday ah khanin kan tum zuai a chu pawh hei ka ti sual nasa tawp a hla. Kan tum zuai a ti ta se. Kan maw? Kan tum. Kan tum zuai a chuan ih Tum tak tak kan tum a. Vawi vawi khat vel vawi hnih vel chu rawn zir lawk ila chuan ka ti dik ve mai thei a mahse min lo hrethiam ru chuan aw Mahse a ti dik lo a. Vawi kan sawi nge ih maw a har ve lutuk a nih chu a tirah hianin hei hei hi a bow a ni ta chuanin ih Kan zut nghal lo nih chu class ih music class ka kal tirh pawh khanin kan zut nghal lo hrim hrim a, kan perh hmasa ta a perh ringawt pawhin. A perh khan han perh chhin la. Tiang ka dah tawp lo mi. A perh a perh chu han tih chhin han tih chhin sak teh. Hetiang hi an zir phawt dan a ni, violin chu maw? A tirah tian an zut nghal tawp lo. Kan perh char char a maw? An ninawm ve duh tuk. Dawh thei a ngai tawp, in zir duh chuan ka tia chuan ih a har zia han sawi dawn hian sawi vak chi pawh ni lo, a pa hi tum zin se. Kan tum ve nga. A har zia chu in hrethiam mai ang ka ring. Engtin nge tun bik a? Hei aw hemi a open tawp hian khabe hi maw hian hei hian lam hi tuna ka tum lah kha chu ka tum duh dah a hetiang tian hethlum ah hetiang a ni hawi ang chuan hei hi heti hian a awm tur a ni lo a kut hi ti hian. Kan ti chhin ang. Kei nangmah kha rawn tawlh phei lawk teh. Rawn tawlh phei leh chuan nangmah kha awm ngil lawk teh i taksa ai i taksa awm ngil rawh tiang awm ngil a i darah la hawi suh aw hei hi tikhan van suh i kut hmawr teh in van rawh hetlai hmawr teh hian van chuan hei tiang ti phei la chuan hawi rawh i aw tikhan chuan hei hi lawk tikhan tlai hi a sih tur a ni lo tlai teh hian A va huai thlak ve, rin kan herh dawn chin. Chuan a vawn dan bik hi awm ve hei hei hi ti hian. I tawng khan hre lo ang hei hi eng lawk teh engtin maw a vawn dan bik engtin maw. Hei hi ka tiang khaw vuah mai dawn mi ka lo vuan lawk hei. Ka lo vuan chin. Hei min zirtir dawn nih lawk a. Content a dang ve. Kan content hi violin a ni mai ti hian. Tihian i kut hi heti hian i tiang a tihian i dah ang. I kut zungpui te an aw ti khan vawn dan te awm ve thlap ta a nih chu chuan ti khan tian hei hi eng maw tian one hei hi tianga nun tui hal te i tiang ti rawh le. I hrethiam mai ang mahse a kal dan chu i hrethiam em a ki kha. Lung em a ka Beidawng mai beidawng mai rawh. Kha hei a har ve lutuk. Violin harna em em chu ka ti peih lo hi. Ka ti ngai lo hrim hrim hetah Mystic Music School vela ka han chhoh pawh hianin violin hi ka la tum chhin eih lo a vawi khat mah hi tunah pawh khan ka tih chhin vawi khat na a ni hial ang. Ehe. Tlai tlai tak min zirtir kha hei hi ka. Mahse guitar ah min tluk bik chuang lo. Tluk thei lo guitar chu thiam lutuk. Khu lam khuan eng em tih kan en ang e. A tete hi fel ve em em na chu eirawng a bawl thiam tawh a, a mami nen hian ei a nuan chhawk ve thei tawh a hei kan lawm em em a ni. In kan sa a, in fate hnathawh tir ve ta che u te an tia comment te kan lo chhiar a ni viau a, marawh chu hnathawk kan nei vangin keini lo thawh ve ngai lo a, a rem rem hi chu kan thawh tir ve a ni tih kha kan report ve mai mai nge hian. A tete in eirawng a bawl a, zan in tlaiah lo bawl ve ngar ngar a, chuan aw chaw chaw a lo sil zo chiah a, chuan sa kang sa kang leng a hemi zawhah. Ka duh tawk dawn hnai ang. Kan sawi duh pakhat chu thil pakhat ka sawi leh lawk ang a, social media ah hian tunlai ka vei em em mai chu keini pawn platform kan nei a ti hian kan ti chhuak ngam tawh a, ih huphurh lovin thil kan ti chhuak tawh a. Marawh chu comments te kan chhiar a keimahni youtube kher ni lo ih facebook ah te pawh a ni tho a, kan thil hriat chian loh te kan ngaihdan ni lo ang chi te hi kan comment hnem em em mai a buaithlak ka ti a tunlai chhan chu hetianga kan rilru a hrisel loh chuan kan ram hian a tuar ngei ngei dawn a, mi chhe pui pui mi tha lo pui pui hian rawn chhuak zel dawn a, chumi chumi na a hrin chhuah tur chu kan fate ah a ni. Social media i phun a, mi i dem vak vak a, thil chinchang hre chiang si lo a i rawn phun vak vak khan chhun tur che chu i tu leh fate a ni. Nu ber pa ber mi an rel an rel a, an sawi chhiat reng chuanin faten an chhun ve mai thin a, chuvangin fimkhur a ngai a ni. Tlangval i nih pawhin, i nula i nih pawhin Mi i sawisel reng chuan nu i nih hunah i sim miah lo ang. Chuvangin chulai te chu kan sawi ve mai mai a nih chu. Tihtawp ka tum zet nain kan thil pakhat ka hmaih hlauh mai. Hei ka zin hlan nizana kan Champhai atang kan haw mek sorry Khawzawl atang kan haw mek laiin mi pakhat tunah pawh kan hre chuang lo a ih hmeichhe pakhatin min rawn phone a thil kan rawn present dawn che an ti a. Chu chu nizan khan unboxing kan nei nghal a, eh ka lawm khawp mai. Thil dang a ni lo. Tah hian ih amah hi chu a ziaktu hi Tluanga a nia, RT Art a ni Tluanga, ka van lawm em. Nizan a ka unboxing tawh a ni, thlalak kha lo unboxing lai te kha han tih lan theih se tha tur a nia. Chuan nizan khan kan phelh hawng a. Ani hianin ka thlalak mawi takin a rawn ziak a tah hian a birthday pualin ka lem min rawn ziah sak a ni. A birthday present ah ka thlalak min rawn pe ka lawm khawp mai hei. Nalh asin aw pencil pencil a ziah ang chi kha a nia hei RTR. A ziah hun chung pawh darkar sarih. Portrait khatiang hetiang thlalak ziak ve duh chuan hei a phone number a awm nghal e kan sawi lawk teh ang 9077 83 9223 9077 83 9223 Tah khanin in duh chuan lo ziah tir rawh u ih hei a ziak thiam ka ti khawp mai nalh ka ti nui zah bawk a thlek ka thlek a amah hi ka la hre bik chuang lo a Khawilai ngen awmna lai pawh ka la hriat chian bik lo vangin ka sawi zau thei lo. Ka lawm em em a ni tih kha kan sawi lawk, kan rawlh lawk. Kan duh tawk dawn ang. Umm, Bawihte nen helai hian tawpna kan siam ange. Violin min tumpui avangin ka lawm a, ni dangah a rem a nih chuan violin kan rawn tum dun leh dawn nia. Violin kher lo te pawh ting tang te an lo tum dun. Guys, ka rawn make up ang. Aw, keimah maw? Awi ti vek tawh. Chei dawn. Ka rawn chei ang, a nalh viau a, i lo en. Kan rawn lang leh thuai dawn nia aw. Bye bye ule.